sin masabera chuan papakhat hian ngakuai hi alo chia meka a chhung kuaten e in tur an nei theina na sanga mantir ngei tur chuan pathian hna tong trai chung hian ngakuai chu alo chia meka ni chutia ngakuai te a chia lai tak mai chuan a ngakuai ngul chu atang tatlat maya engemaw anei chuta han phi chuakin bo moi tak mai chu a ok chuak nol maya en chiangin an hrufai vela rangkachak manga siam ngei ni chuan a hriani chu bom sir tlangte an tuai tak mai chuan khu ron chuakin chumi bom atang chuan Jinny chu aron chuak ta a ngakuai che tu pa chu a thil mu chuan thong hle in soi mai tur po chu a tira chuan a shem mai lova chuta ngoi wangin Jinny hna chuan eng chiange ani chu a zo ta a Jinny chuan sanghaman tupa hna chuan ama in mel hriat tirna chu nein mitam takina an hriat thua soya adu thu sam pathum te a hna chuan soi turin atia ati hlotlin sak tur thua soibok ma se adu thu sam te chu chatuan dei a theilo thu le ani lo chuan adu thu sam te pum sak ani don lo thu chu a soya chuta le sanghaman tupa hna chuan Jinny chuan adu thu sam chu soi to tur chuan atita a sanghaman tupa ina adu thu sam te a soi ma in sin a in thlaka putar pakhat Stephen Parish le atunu te chu an lo langa pu Stephen chuan atunu hna chuan hun tam jok neya an kianga hun man ala thlak hlel thu te chu lo soya atunu duat mai chuan lungai mi lo turin le ama enkol tura khovela doctor thiam ber te an roi don thu chuan alo hnemani ma se pu Stephen chuan atunu hna chuan thina chu athil hlau ber ani lo thu le alung kham ber zo ka chu atunu chu akalsan nuwa tuin nge lo enkol ta ang tia chuan ani ma se pu Stephen atunu Christine chuan apu hna chuan chu tiang chu ngai tu abuai lo turin le khoya ma akalsan don lo thu chu asoya ma ni in hai ko thei tura apui tling tok to thu le ama chu ngai tu om ani lo thu te chu asoi lang bok ma se pu Stephen chuan atunu Christine hna chuan atana pasal thatak tur mai chu azon mu sak to thu hi lo soya chu pa chu amirin ani thu soi Christine chuan apu hna chuan pasal amamo lo thu le amamo om chhun chu apu chu dam taka an kianga aom le thei chu ani thu asoya atunu thu soi pu Stephen asia chuan alung chle in Christine chu akwa vonga chuta pu Stephen chuan ti tur engemaw anei awanga Christine hna chuan lova chu asan lok tura shilin Christine achua nuwa chuan a khon war bom kha safe atang hian pun sum tam tak chuan pu Stephen chu aron bor ta a hun pa ngai zo ka chuan pu Stephen chuan a khon war bom chu an shuwa chuta le Jinny chu a bom chunga tang chuan aron thau chua ka Jinny chuan pu Stephen a mu chuan adu thu sam nung ber chu siam to tur chuan aron ti chumi nuwa chuan an contract chu a top to don thu asoya ani ne na an lo in tong te chu alom hle thua soibok chuta pu Stephen chuan adu thu sam pathum na chu asoi ta a chu adu thu sam chu Jinny zalen na chu ani pu Stephen chuan soibelin khonwar omlo thlungbe tu om to lo le how tu nei to lo turin atia adu thu sam awang chuan Jinny po chuan makti hle in edu thu sam nung ber chu keima hian man chua itumamo tina zo deuh ha a angen na nung ber chu pu Stephen chuan soi chhun zom le in atunu Christian Perisi nupui ta na nei turin le kumnga chhung akalsan nualo enkol turin atia kumnga nuwa chuan ani chu phuar bet tu om to lo mizalen ani to don thu chu asoyani chuta le Jinny chuan pu Stephen hna chuan adu thu sam chu pom sak ani thu ashil ta a adu thu sam angeya atunu Christian Perisi chu ane ngei don thu le chuti hun chung zong chuan ani na thupa hun a man don thu te kumnga nuwa chuan zalen taka asoi angeya aom to don thu chu asoyani sin chu a in thlaka Jinny kha mihring panga anga ronin lanin a hminga chuan Elijah Beren ti ani a Elijah chuan Christine pu Stephen atunu lam chu aron panding ngala Christine hna chuan Elijah chuan a hming te chu shilin nakin loka apasallani meitur ani thu chuan in mel hriat tirna ane ani Christine chu apu thil ti dana chuan alung oi chi alo hleya engwanga a mel hriat mi alo pasalata na nei tura titlat nge ani chu a hre thiam lo hleya a thak ati tak zetani chuta midang te hna chuan apuina nei tura ati pa chu nei adu lo thu a soi chuan thu she tu chuan Christine hna
apu du dananga Elijah Beron anei lovani chuan apu rosum zong zong te chu shareholder te hne na hlan vek ani don thu asoyani Christine po chuan du thlan tur dang anei thlot lova ain shia ta ka wang chuan athra Elijah chu pasalatan kanayang ative tange nge a chumi asoi vele Elijah po chuan Christine hne na chuan tu na tang chuan thatakin ka en kol tuang chati ka intiame atia Christine chu loading chuakin Elijah hne na chuan ti hian ka soi tlang top mayang nang hi min en kol turin ka du lo chia ka kut ke nge ding thei ka nia ka pasal po nima ala pasalin nupui te a khoi thinang hian min khoi arem lawanga khum khata po kan mu bok hek lawang chu tiang chu bei se hau suang che atia chulai hmuna tang chuan Christine chu chuak ngal makin Elijah chuan anuam chhotan do ne ati sapa soi ang ngei chuan Elijah le Christine te po chu anin nei fela ma se Christine chuan a soi ang tak takin Elijah chu pasal ang hian na en lova a ina na thok tu a chia lo ang lek chuan anga yani Elijah po chuan aril ru siam felin ani na chu thupa Christine hlim thla a ama lo backup char chu ati turani thu chu soya anupui Christine alim thainan chuan thil tin renga tia ma se Christine chuan Elijah in pek na chu enga ma chuan ngai sak lovin nom hne ang leka anga yani Elijah chuan ahun man te chu a chin sia renga shiat lo karin kum khat lek te chu aloral vele ta der to mai Elijah chuan ti hian lo soin kumnga chung te chuan har sadna po ni se ka tuar chuak thei emang chumi nuwa chuan ke hi mizalen kani to don sia tin ama chu ain sila Elijah an Christine dokan te alo shuk fai mek lai chuan Christine chu lo lutin nang hi ka thil reng reng khoi to lo turin ka ti che ni lom ni atia Elijah chuan lo changin ke chuan ka hna ka thok melom helai hmuna hian i assistant angin ka thoka i assistant le i pasal ka ni angin ka ti tur ka ti mai ni hi atia chuta Christine chuan Elijah chu khap fatin a pasal ani thu chu voi khat ma soi to lo turin atia anin kar thu chu mi zong zong ne na zep tur ani thu soi healer group te ne na deal an nei tur chung changa aril ru a buai to sa nak laya ama chuan aril ru ti ha bel to lo tura shilin thinrim tak chuan thu thlenga chuan a thu thlan noka Elijah chuan Christine thu soi healer group nena contract an sign tur chungchang vel chu lo beng khon le in ti dan thar angai tu chuak ta a Christine apui thei dan tur chu alo ngai ven ve watani putar pakhat chak to lo tak mai Adrian Healer chu aron langa ani chuan chuap cancer lo nain last stage alo ni to a doctor te po chuan a chung te nena chuan engma ti thei an nei to lo thu chuan lo soini pu Adrian fapa Peter Healer chuan in doctor ho chu engma ti thei an nei to lo fang chuan lo an khum muar muarin pindana tang chuan chuak ngal tur hian lo shila doctor te chu anu loka chuan Elijah chuan pu NG a pindan chu aron thlenga Peter an Elijah mela mu chuan chulai hmuna engma ti tur anei ve lo thule engwanga local veringot nge ani chu azota ma se Elijah chuan tuna chuan kha thil ka apoi mo ber ani lo thilpoi mo jok chu ipa nun nahi ka chan him the ani tin aron shila Peter chuan Elijah thu soi chu oi lo hlein nang hi doctor po inilowa engtin nge chu tiang theina chu inei ngotang ni ti in lo chhuwa chala ma se ruby jok chuan apa laka chuan be seina lanain doctor ten ti thei an nei tak si lawa chuan chu pa chu ring chin tha a hriat thu chu soya du thlan tur dang an nei to lo thu a soi chuta ruby chuan Elijah hna chuan apa chu khongoi taka chan him sak turin atia ma se Elijah chuan keima chawin ka omangai ti na soya chu thua soi chuan Peter chuan a thei lawang ati deuh hlara ma se ruby chuan a u naw pa chu alo min thei srama ti chuan pindan chunga chuan Elijah le apu te chuan kal san zui ta a puenjia bengbula chuan Elijah chuan hartoro le thian hlui ti in puenjia chu akawa chu vele puenjia chu aron meng ko ka Elijah mel mu chuan nangmo aron ti deuh ha mai puenjia chuan Elijah hna chuan nupui ane tangkhan a mu le tak mi lo thu chu a soya Elijah chuan puenjia hna chuan a om lo hlana a company alo enkol thada wanga lom thu shil abat thu te asoya puenjia po chuan ama awang chawa luminaries pol te om thei anni thu chu ashila puenjia chuan soi zelin adu thu sam pathum te apuitlin to sia tuna chuan du thu sam thei ani to box si lo chutia a soi chuan Elijah chuan voi khat chu dan ka bo cheve thei thawani atia puenjia hna chuan anun chu kum rei lo te chunga tan apo sei sakle thei thu chu a soi
ma se chu tianga ati don ani chuan phut let anei ve thua soya chu athil phut chu healer group ten Christian Parisi anupui nena contract pe turinati chuta puenria chuan chu tiang te mai chu buaina thamani lo ka pe ang ti in alo changa chuta le Elijah chuan athil ti theina chu mangin puenria natne chu ataksa atang chuan apai chhuwa saka puenria taksa achuan tlereu dora hian anupui Christini pualin thimoi tak mai chu leisak hi alautuma Elijah chuan hun kal to hnu te chu lo ngai tua kirin pusti venan a hnena du thu asam laya kumnga chung atunu nupueta na en kol tura ati lai tele nil hnu maya Christini pian chamzo hnuwa amison te chuan top zai anrel to don thu te chu asoya chuta Christini kianga aom lo chung chuan Christini chuan angai ve angem le ti te chuan aril ru asengani Christini chuan anu nen an pian cham ain anawang chuan ama chuan alom masathina ma se apian cham dik tak so ka chu nilit nuwa lo thleng tur chawani ma se anu chuanin apian chama chuan hun pui lian thamzo ka lom adu thina wangin anu ina apian cham lom hun chu an ngak ta thina ti chuan a ai main ama chuan apian cham lom na bik chu alo nei ta thung thina ni Christine le athian te pahni chuan Christinin Elijah chuan atana thilpe ka hon sak thu chu shilin happy birthday tina hlana chu vele athian nu chuan chu athil pek chu aron chu sak ngal Christine thian nu chuan Elijah nena chuan inupui hi kumsom thumatling to mei dona chu tiang khuna po he tiang tiat lek thil pek hi mo iron lei sak thei om chhun chu ni a tina lo tong ela chuta Elijah chuan chu athil pek chu lak sak le ngalin Christine nena chuan a hlana hong chin tur chuan ati Christinin Elijah thilpek te hondon lai tak mai chuan mikhual dang an ron thlen bela ma se chu tek tura chu an hong china chimoi tak mai ni in a thian te chuan ekhai o chu a si cheta healer group te na contract an nei tura chuan ama chuan ti thei anei ve thu suin a tron puina chu amamo emni ti te chu Christine nena chuan azota ma se Christine chuan midang tran puina chu angaya arin lo thu le ama na ati thei mai ren thu chu asoya Tonia chuan midang puina imamo ani phot chuan itan ka omrengania I pasal la hi alak lak lo ve buk sia ti in Elijah chu akap zewa chuta athian te pahni chuan lo tui ni ngalin hetiang khuna athil pek ron ken thei en te che u ti pa chuan an pe thlak sak boka Elijah chuan athil pek lei chuata tla chu charpa hian Christine lam chu aron hoya ti hian a soi nang hi khang kumnga chung zong khan ka hmangai chein ka tuam hlomin ka en kol chia ma se nang chuan kalaka za na pakhat ma ilan tir ngai silo atia Tonia chuan Elijah nena chuan nang hi Christine assistant le pasal ni bok anti kha iniem ke hi Tony Road kania tin aku chu chubai tur chuan an the chuaka ma se Elijah po chuan chibai chak lem lovin tilo phot mayang atia achuak ngal deya chuta Christine chuan Elijah chu ron kovin iche dan kha achal tlai ma lo mo aron tia Elijah chuan akuta thlun na chu enin nili hnuwa chuan a contract chu atop mai to don thule chumi hnuwa chuan zalen taka adu da nang nge nun a man to don thu chu lo suya company lam chu ron langin Christine le anu te chu an lo ti na samaya an sok te chuan hniam lam apan zel sia chumi tingai ole tur chuan healer group te na contract chu an mu nge angai don thu su asoya chu chuan sang taka avor dor thei tur thu te chu an lo soi du na ni Christine nu chuan afanu hna chuan Ithian pa Tonia kha Peter Hiller den khan anin kom thina ani khan min pui thei mai long mo le min lo soi pui ve sela kan tan ham thatna po ani the sin atia ma se Christine chuan Hiller group te chu anram pum pui anga po company lian tak ania chu wang chuan in mel sia tir satlia mai maya contract in pedu tur an ni arin lo thu chu soya ma se beiti don nan reng puwa ama chu lo zo don thu soini an thu soi chu Elijah chuan lo sia in Tonia chu ibiak ron kherangai lawang keman ka boy pui fel vek to Healer group te chuan nangma ni chu contract an peng chu chuan in company po investment an ti bokang atia ma se Christine chuan Elijah thu soi chu oi lo hle in engtin nge chu tiang ang te chu Elijah iti theng ni fiam thu hi tho hun te hi aum ve thina nia ati ta dai maya sum dona thil chu engma shiat anei ve lo thu chu Elijah nena chuna soyani chuta Christine nu chuan Elijah nena chuan salon lampan tura akalangai to thu shilin ani poimo tak atana asam chei that angai thu chu soya chutia an chua don lai tak mai chuan Christine mangai
Tony ale Christine chu kar chhunga hian an lo langa Peter Hiller chu atana alo biak sak ngai tur thu chu Christine hena Tony chuan asoya chuta Tony chuan Christine hena chuan khun khan zok hian ti puin khati hun lai khan football lampanga khan katui maya ka suang to na puitlin turin football a kain sorbinga ka kalsan lai chapo khan nang hi ka thei ngai mi lo chenia ti na shila ma se Christine chuan ham hei deuh tak mai hian a diktak soi chuan khatianga isoi kha kalom khop maya ma se na tura chuan pomlai nei ka ni to boxia ti na soya ma se Tony chuan Christine hena chuan ma se hetiang ringot te chuan I hun tha te hetiang mido izeple lak lo bula I mangral don ti na anirngot asin ti na shila ma se Christine chuan Tony hena chuan apasal chu atana mi thata ka ni thu chu asoi ve khawa Tony chuan Christine hena chuan Christine felutuk thin te su thata ka ain kol wang mai chau chein I hlim na tur hi atan I pumpek vek thebik lawang atia chuta apasal Elijah chu then tur hian a shilani chuta Tony chuan Christine chu tlangnel taka han khoi vel mai atuma ma se Christine chu a anuam thei che lawa ama chu ain la sang deuh tlata Tony po chuan Christine dan chu hrethiamin Christine chuan Tony hena chuan Peter Hiller ne na inbiak na nei pui atuma wang te chuan lom thu a shil le taringota Christine chuan a in chhung chu aron thlenga kongkabula chuan apasal Elijah chuan lo hmuakin a bek te a kor te chu alo lak sak zunga a sleeper bun tur te nenam chuan Elijah chuan alo pek nga la ai tur te po a dai vek to thu le a in bual chunga alo ti lum sak tur thu shilin ma se Christine chuan zanria chu pon lama ai chhuwa to thu hi a shil thunga Christine ain bual lai chuan Elijah chuan ain shruk hulna tur to wel chu keng chung hian Christine chu aron ngei vena chuta kong khara tang hian anupui na Tonia ming lampa angai tu lai te chu asia kumnga chung te meuh anupui ni toina a ming ni lawa mi padang ming alam te chu aril ru ana ve reu hleni pindan chunga chuan dar thalang ma Elijah chuan anupui ta na athil pek le kha a muwa ani hian kathil pek hi alanga event mi alawa engtika ma angai vendo note po anima na tin asoi zui sapa bol in atang chuan Christine chu aron chuak dek maya Elijah chunga chuan ain thlashun mel hle chuta akal kong chu en lo devin ake chu chep sualin aron tlukhut maya ma se Elijah chuan vane thak tak main alo dong man lo Elijah chuan Christine chu kai thovin ale peka chuan film khuruto turin ashila Christine chuan Elijah hena chuan kha thu chau kha emni ka hena soi tur inaya chiang takin ko danen kim kha I mu veka engma soibel itum lavem ni engtianga na sa a ka haider chung chele ka ngai sak lo chung chepon nang chuan min kalsan itum boxi lawa engwange nang nen hian kumnga don kan dun to a ka mangai lo che ani ti hi sethiam to tur inia sin ke hian tunge ka mangai tur chu ka thlang theya engtianga na sa point be mala nang hi engtika ma ka mangai thei ngai lawang che ti in Elijah hena chuan tlang takina shila ma se Elijah chuan Christine hena chuan I mangai na kha kamamo lo ke chuan I puina ka hne na ti tura min tiang kha ka hlen chuak me ni ti na shila Christine chuan Elijah hena chuan kha thu chau khai soi thina karil ruput mang hi she du rengem nang hian ka chhung ko hi hladro helai hmuna hian na I tho pu angai to heklo min mangai deuh angin lem I changa ma se atak taka chuan nang hian hetiang thil iti chan hi sumle pai wang chawani tuna mai po khan mi padang ming kalam chung puwa engtin mai om lo chan chu sum chau iril ruwa ida awang zo ka ni hi atia